Thirtu zawng zawng te in zavai in che vei leh vek ule. Tun tumah hian hmeichhia virgin leh chin lo hriat dan tlem azawng ka rawn sawi dawn a, hei hi ih a hmasa in in hriat tur chu hundred percent ah 100% hi a dik vek ang ka ti lo a, amaherawhchu request te a tam avangin ih ka rawn ti chhuak a ni a, chuan hei hi ih mithiam te leh. Ih mizir mite ina an chhui atanga ih ka hriat ve tho a ni a chu chu a rawn share dawn chauh a ni a uluk deuhin lo en leh ta ula ih bengvarna lamah te hriatna lamah te ih in lo tangkai pui ngei ka beisei a ni chuan engpawh ni se kan sawi tan nghal mai ang a a hmasa berna atan chuan. Mak tak maiin nula virgin chal chu a tle zar mai a, a thianghlim bik em em a. Hmaibual leh vun chu a ri chu a awm ve tho a, marawh chu nula thianghlim chal erawh chu a danglam em em a, a danglam bik em em a. Lo chhinchhiah ta la, i nula kawm mek chal kha a chal a tle zar lo a nih chuan a thianghlim tawh lo tihna a ni, an ti a ni. Awle dawt leh. Awle nula thianghlim hnar chu a san pal thin tih a ni a, an hnar pawng lai hi pink colour a ni ang a, a tle deuh sar thin bawk ang a, fih lo deuh mahse han nuai sak la a hriat em ringawt a, chutiang a nih loh chuan ih an thianghlim tawh lo tihna a ni an ti leh bawk a ni. Awle mitmeng hian rilru put hmang hi a ti lang em em mai a, tu pawhin kan in enna lai ber a ni awm e. Nula thianghlim mit chu en vang vang ta la, a chung lam leh hnuai lamah rin a awm ang a, chu chu rawng dangin a pawlh miah lo vang a, a tle zar ang a, a nuin a hnuai lam mit rin lai kha a che lo vang. Tiin an sawi leh bawk a ni. Awle i kawppui nula kha a kawng leh tai inzawmna lai vel kha han en ta la, a mar bik anga han khawih la, a mar bik anga i nem nat viau pawn a vun chuar chu chung lamah a chho hauh lo vang a. Chuan chutianga chutiang a nih loh chuan a var chin tawh lo tihna a ni an ti leh bawk a ni. Awle tawp berna atan chuan. Bank hi hmeichhe chana tih thawh theihna lai pakhat a ni tiin mithiamte chuan an sawi a, chuan bank chhung chung lama bawk awm hi a fai hiau bik thin ang a, tin a tle bik bawk ang a, chuan kan bank hi kan tum chhung nen hian a in ang deuh reuh a, a chung lam bawk kual lai hi kohna hming bik nei vein kidney tih a ni a, chuan thlalak ang hian ah cement leh zero point inkar ami hi a ni a. Helai tak hi a sen bik anga pink colour a ni anga chutiang a nih loh a rawng dangin a pawlh a nih chuan thut chawng a tham thil eng emaw ni awm tih nan a ni tiin ahh mithiam te chuan an sawi leh bawk a ni. Awle eng pawh ni se uluk takin i bialnu a i kawppui kha lo chik ta la mipa tana thil lu ber chu nula thianghlim nei hi ni si a chuvang chuan a dik leh dik loh chu nangmah nih hre chho zel tur a ngai la pawh ni se tun tum atan chuan ka tih zawng kha ni leh phawt se. Lehpekah video dang tha zawk te ka rawn update leh zel tur a ngai. Pawh ni se ka video te min lo like sak la, try tih leh tih lo te comments lamah te i lo hnutchhiah ve ngei dawn nia. Awle in safai chungah lawmthu ka sawi e.